Chawntawia pa U Bawia chapter three-na ngaithla leh dawn ang aw. Mate, vawiin lam i nu dawr lo nghahpui mai mai la tiraw? Inah tih tur em em a awm chuang lo bawk a. I U Bawia leh Dina hi bawng ka zuk enpui lawk ang e. I pu Khama khan a insiam ngai laia awm thu kha a sawi a, ani tan chuan chet a har deuh tawh ang a, anni hian zuk siampui vat teh se. Phone a hman zawh chuan ka pa chuan a ti a, Bawng in nei elaw? ka lo ti ve vat. Aw, a naute te nen chuan 20 vel an niang, i la hre lo tak ang. Daithlang lamah khuan kan huanah kan awm tir a, pu Khama kan enkawl tir a. A khat tawka kan zuk tlawh tih loah chuan kan kal khat khawp mai. Pu Khama ei tur leh mamawh hi Dina hian kar tina zuk pe ziah a tih lovah chuan kan buai ve bawk nen kan zuk ngaihven lutuk lo. Tikhuan huan khu enkawl a, thlai te ching a, ar te vulh ve bawk a. A chang phei chuan a alu thar te hi min lo pe leh nulh zel. Amah a taima bawk nen enkawl lutuk a ngai lo, kan zuk buaipui vak lo a ti zung zung a. Hetia en mai ai hian an into delh daih mai a nih hmel. An in bulah pawh hian ram an ngah bakah chawhmeh thlai velah an into delh em a, an lei ngai meuh lo. An in hi chhawng hni nia, a bulah hian dawr tur an sa bawk a, ei chawp dawr leh thawmhnaw dawr a nia. Ka nu hian a nghak mai zel. Kan khua hi a khawthleng a rem a, ko pang leh awih lutuk ang kha a awm lo. In hmun pawh rem tak a ni a. Khaw chhungah kawngpui a tam hle a, U Buia te in pawh hi kawngpui bulah a awm. An in hnuai zawk hi motor dahna leh dawr bungrua thenkhat an dahna a ni a. Anmahni in an luah lai, tuna an awmna tak hi kawngpui zawn a nia. In hnuai motor dahna erawh zuk luh thlak ngai ang kha a nia. Luah pangngai tur atan chuan duh aiin a chunga hniam deuh an ti ni. In hma lam atanga en chuan a chhawng tih hriat miah loh. Kawmthlang lamah huan zau lutuk lo an nei a, vawk in leh ar in a awm a, thlai eng eng emaw a awm nual bawk. An thlai thenkhat chu kawt lamah hian an siam thung a, kawngpui leh an in kawrah hian kawt zawl lian vak lo an nei a. Thlai hi a pawtin an hung thluah bawk. Ar hi ka hriat danin 50 vel an nei a, Dinan a sawi ang khan side A ah te B ah ten then thluah ni awm e. Ar bik hi Dina hian a enkawl deuh bik a, vawk hi a naute nen 10 vel an nei a. Chu chu U Bawia hian a enkawl bawk. Ka nu hian a dawr lam a enkawl bawk, mahse hlawhfa chhawr a nei thung. Ka pa hi middle school headmaster a ni a, U Bawia hi high school ah a thawk bawk. Dina erawh thaw em em a nei lova, in lam lo enkawl leh ran buaipui hi a hna deuh ber. Ran hi vulh lo pawh ni se, an chhungkaw sum lak luh hi tlem lo em a. U Bawia leh ka pa hlawh ringawt pawh hi anni pali lek hi chuan an ei seng lo tawp ang. Naupang school kal lai han chawm viau ngai ang khan awm tlat lo va ni. Mahse an taima ve hrim hrim a, ka nu phei hi chu awm mai mai thei lo kan tih ang hi nia. Khum beta a na te nih loh chuan hnathawh tum tlat ang kha ni ber. An huan thlai hian zuar ngai lem lo va, nei lo leh harsa deuh te hnenah hian an sem mai zel. Sawi tak angin chhungkhat leina hnai an ngah bawk nen ban ṭawmtu hian awm nual bawk a. Anmahni chhungkaw member an tlem a, puitling vek i ti lo hian an ei hi hau tak lo hlauh zawk. Kan inneih pawh khan ar leh vawk khan lei lova anmahni vulh vek khan talh. Zikhlum leh par bawr tih vel pawh anmahni thar deuh vek a ni awm e. An lei chawp chu tlem te chauh a ni. Kut lai phei hi chuan ar an talh teuh a, kg hnih vel te hian tlem a harsa deuh. Kut sa leina nei lo te hi an pe kual thin. A then phei chu an arsa hralhna pawisa te hin pe mai zel. Anmahni'n luang chhuak em a, malsawmna an dawng nasa pawh hi a awm ngawih ngawih a ni. Ka pa te pawh insiamin huan lam an kal a. Nileng chuan mahni buai buaiin ka nu nen kan han buai a. Mipa ho huan lam an kal bawk nen ka indaih lo ngang mai. Innghaktu dang an awm si lo va, ka nu lah dawr lamah awm tawp a ngai sia. A changin dawr lamah ka phei bawk a, dawr bungrua lo thleng a. Ka nu ringawtin a tih fel vek theih loh vangin a changin ka va pui leh zeuh zel. Mothar thingpui lum ka lo in dawn tia lo leng tawk an awm ve zeuh zeuh bawk nen buai tak hi ka ni ringawt. Dar thum velah chuan inleng pawh kan nei tawh lo. Kei rawh eirawng bawlin ka buai ve hle a. Chet chhan lohna hmun na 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 chu thil dahna velah ka buai nghal a ni mai. Ka nu chu khat tawkin ka phone deuh reng a, thil dahna vel hre miau hek lo. Eirawng bawla ka buai viau lai chuan kawtah motor horn a rawn ri a, ka parbawr chan lai chu dah sawk sawkin pawn lamah ka tlan chhuak vat. Ka pa te ho an lo thleng a, motor lam pan chuan ka chhuak phei ve nghal. Ka pa in bag min pek chuan ka lo ban vat a, ka rin ai daihin a rit leh nghal. Inchhungah chuan ka keng lut a, dawhkanah chuan dahin a chhunga thil awm chu ka phawrh a, chawhmeh, parbawr, zikhlum, zawngchah tih vel ten lo hawn chu niin inchhunga an lo inzui lut a. Awi ka va han ning tak, ka chau pawh ni satliah lo, ka chau double, triple, third wheel Dina chuan a ti deuh duah. Chhuatah chuan a mu thla nghal thlawp a, a pheikhawk a tlawh phelh a. Chhuatah chuan naupang te tau nuar ang mai hian a let kual vel a. Bawng naute ho hi an buaithlak tlat. A dahna hran te hi buaipui ve ngai a ni. U Bawia chuan a bag dawhkan a lo dah pah hian a ti a. A bula chair chu pawt chhuakin a thu thla ve nghal. Ani pawh chu chau hle niang, a biang a sen hlur a, a thlan a tla hliam bawk. A kawr lum hak chu a phelh pah mawlh mawlh a, a ner leh sawk sawk bawk. Kawr lum a phelh pah chuan Kiri tih pahin dawhkan a theh thla a. A t-shirt hak chu a awm zawn thlengin a pawt hlim a. Dul thau chhia awm miah lo. A inphiar deuh fat chu a beng thak thak mai. Bawia, kan motor dahna hi a fuh dawn hauh lo mai. A kawng lai riau a. A rang lama hun sawn a tha. Ka pa in a lo ti lut a. Choka a thutthleng sei kan hunah thu thla a, a lukhum phelhin a inzap hluau hluau. Khaih, Dina, i motor dahna hi fuh lo tawp mai. Hei thenawmte bungraw thiarna tak a ni sia. An lo let chuan an motor dahna dip ang, va dah sawn teh. Ka nu chuan a rawn ti lut ve chiah a. Thenawmte ui lah hi kan kawta e ve ziah a, han hrilh ila an chen em em leh nghal a. Thenawm nu lah hian kan chhungkaw member ang maiin kan en a, thlun reng ringawt chu kan khawngaih ve lawm a ti vei zat zat leh nghal. A la naupang nen sawn aia upa zahna hi nei lo reng reng. Hmai zang thal ha hian min chhang ang zet zet leh nghal a. Thenawm buai ai chuan ka tia, upa zawk mah ni ila ngawih ka chuh ziah a, a ninawm ta riau mai. Kan veng nu ho pawh hian dawr an lo sawi nasa thei alawm. Anmahni lah hian an ṭan si. Tiang te chuan khawtlang ngei rawn an ni mai dawn. Laldin, i motor chu va dah sawn rawh, kal vat rawh. I pi laiin a lo au leh ṭep ang, a tih zawm leh zat a. Ni e khai, va dah sawn hma rawh. I pi lai a au ring thei si. Ka pa chuan nui vur vurin a lo ti ve niah niah. Mipa ho thingpui ka siam sak a, an chawhmeh lo hawn chu fridge ah dahin an bag vel chu ka dah fel pah mawlh mawlh. Dawr lama lo kal an awm avangin ka nu pawh awm rei lovin a chhuak leh nghal a. Dawrah hian hnathawk pahnih a chhawr thin a, mahse a chhawr te pakhat zawk chhungkaw lam buaina an nei avangin an khaw lamah hawng a, ka nu pawh buai phah viau mai. Na, Madari chu ka ning e, ka chau ve lawm. Thleng ve chauh a min tir nghal a. Ro hna pan hetah dah rawt i nih kha. Dina chuan ner nawng nawng pah hian a ti hluk hluk. Zawi lutuk hian a lo thu chhuak hluai a. Ro tawta thuzawm hi chu ka buai phah ziah tih pahin U Bawia va melh rawm vak a. Pakhat lahin a ke chuan a lu ah va tlawh. A ke a tuk deuh lawh lawh pah hian, Sachhia, engtin maw min koh? Chhungkaw chhehchhawl chuan tun ang hunah hian tih tur an nei thin. Va kal la, motor chu va dah sawn nghal rawh. Ngeiawm zet hian a ti a, a nui vur vur leh nghal. Dina huat tawk a tling ngang mai. I zawng ke kha dah sawn rawh, a uih, pai bo rawh, ti hlukin chhuata lukhum tla chu chhar pah a. U Bawia ke chu hlap chawrh chawrh mai. Ninawm, chhungkaw chehchhawl pawh ka ni lo. Chhungkaw pawnchhia, chhungkaw nawhfe. Chaw chauh pawh ka ni lo, kan thenawm ho zawng zawng thleng hian min chehchhawl a nih hi. Khawtlang chhehchhawl ka ni ringawt. Vantlang tan ka piang a ni ringawt. A rem rema an hman ka ni ringawt. Tho tuah tuah hian a ti a. A tho tur ringawt pawh chu zawi tak hi ni ringawt. A peih lo lutuk chu insawh tau leh nghawng nghawng a, phun zui nuah nuah a chhuak chu U Bawia nen nui kur kur chungin kan lo en. Kawngka pel chiah tih chuan ring zet hian tuemaw hi au lung lung a. Engtin nge maw kan tih dawn ni? Dawr bungrua hi kan la leh dawn nge lak tawh loh pawh hi pawi lo viau mai. A tlawm deuh en pawh hi tha a, mahse hmun danga han insawn pawh hi a nuam vak bawk si lo va. Ka nu chuan a lo ti lut mawlh mawlh a. Kawngka a dak chhuah leh pah chuan, Dina, parbawr ka pawt kha i va su nge? Kha kha kha, fimkhur ta che, he haw mai. Che but but zel suh, fimkhur loh lutuk mai, tiin Dina chu a au zui vak vak a. Lo lut leh pah hian, Kan lal Dina bet but hi chu aw, a ti zui vawng vawng mai. A mak vak vak thei mange aw, kan thu dang a lai chuan dawr bungrua chu han inngaihtuah kan ngai dawn a nih hmel. Kan lakna hi duh aiin an ti to tlat mai a. Khung vairam angah tlawm tak takin an la a, to zet zetin min pe leh a. Keini tan lah hlep nei lo a zawrh kha fuh vak bik bawk si lo. Thingtlang mi tan phei chuan thil man to chak lutuk hi buaithlak tlat. Mi thenkhat lah hian kan lakna leh a man hre mang si lo hian an ti to lutuk hi min ti ringawt zel sia a buaithlak tlat. Bawia hian han peih la chuan Silchar lamah te pawh lak dan han ngaihtuah tawh ula. Tlawm deuh hleka kan zawrh theih chuan keimahni bakah thenawm khawveng tan pawh tha dawn em a, ka pa chuan a lo ti a. A thingpui no chu la kangin thingpui a lem zui khalh mai. Khai, fanu thingpui lum nge nge a tui khawp mai. Nui var var hian a do ti leh sup sup a, ka lo nui ve sang mai. Ni e, Bawia ten an zuam a nih chuan Silchar lam kal chu duhthusam a ni. Ka pa bula thu thla pah chuan ka nu chuan a lo ti ve a. U Bawia chuan a lu lo bu nghat nghat mai. A thutna atanga tho pah hian lak pawh tha tho a, mahse kan lak dawn chuan a tam tham lo lawh lak kha fu lawm. Heta tang chuan a hla tham ve deuh si a, chip khat mai mai vel lak kha a ho riau. Duh leh thla thar vel te tum ila, dah rei theih deuh tur kha chu la tam deuh ila. Kawngka lam pan pah chuan a ti ve niah niah a, kawngka biang ngheng chuan a ding nghal bawk. Nia, tun thla chu in la lo law law tawh ila, thla tawp lam kan hnaih tawh tho bawk nen. Bawia sawi ang khan thla tharah a hlawm a lak chu pawi lo. Silchar lam kan tum si a, a pu te pick up pawh hman a rem turah ngai ila, keini ta awm bawk a. Anisiami te pick up nen an ni unau an kal theih chuan Mala hman chuan hruai bawk sela, hlawhfa han rawih em em a ngai lovang. Duh leh bungraw lawttu tan pahnih thum vel an hruai ve bawk ang a, ka nu chuan a lo ti ve zung zung a. Ka nu in Mala tih hi malsawm sang a niin kan insawi rem zana ka pu in a sawi chhiat chiam kha a ni. Ka pa pa Paruata u fapa upa ber niin an unau hi pathum an ni a. An milai hi hmeichhia niin an naupang ber mipa ni thung. Mala hi U Bawia ai hian kum hnih velin a upa mai thei. En mai chuan U Bawia aiin a upa tih hi awi a harsa. Chuti khawp a thawveng leh naupang chhia chu ni. Nu, ka nu Maisha te hi a lo haw law? Nimin piah khan Pu Muana te inah ka hmu tlat. Inchhung lam lo hawi hian a lo ti a. Haw e, an mak a nia. Bungrua te kha an lo la vek tawh a, mahse hei a lo let leh a. A fapa pawh lo hruai a. I Pakima lah chuan nupui nei lo tum ve deuh bawk nen an laklawh kual khawp mai a lo ti ve a. Numaisha te hi kan veng pa Pu Kapa tlem a rilru lam chiang vak lo hian hming lem a phuah sak a, tlan reng i a ti mauh mai. A hming lem a phuah sak chhan an zawh chuan pasal a nei ve a, an inneih thlalak aiin amah chhuak hmasa. An inneih thla ah vawi nga tlan hman a ti mauh mai. Amah hi kan khaw thenawm ami nia, Pakima nen hian an innei a. Pakima te in hi kan in atangin a hla vak lo va, U Buia te in atanga chhiar chuan palina vel an niang. Pu Kapa hi an kawm chak lawk a awm a ni nghe nghe a. Midang chik peih tak a lo ni bawk nen, mi hming lem phuah sak hi ching viau a. Anmahni mizia nena inmil viau zel leh nghal. Numahriati pawh hi thla khat pawh inneih hmain a tlan nghal a, an inko haw ve leh mai a. Mahse khat atang khan thla khatah vawi hnih vel hi chu tlan ziah ang a ni. Keinin kan hriat dan chuan Mahse thenawm inhnaih zawk na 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 chuan a lo hre chiang zawk a nih hmel e. A chang phei chuan a tlan hi a nute inthleng lo hian an thenawm te inah te chaw va ei a, zan lamah Pakima hian a hruai ve leh mai zel. Mahse thlali vel liam ta atang khan engvang nge mawni an inhau chiam mai a. Pakima khan a ning ta deuh aniang. A tlan pawh kha ko duh ta lova. A nute bulah kar khat vel a awm hnuah bungrua te kha an la ta kha ania. Fapa pakhat kum hnih mi vel an nei bawk. Mahse chu a lo haw leh thut a nih hmel e. Pu Ka pan hria se, tlan reng i a tih kha hming thar a phuah sak leh duh ang. Haw leh i a ti leh mai tur asin, nui tet tet hian a ti a. A ti awm ang hi ka ti lutuk. Ka nu leh pa te pawh chuan lo nui ve hak hak mai. Vawiin chu rin aiin in lo haw har a, ka nu chuan ka pa en pah hian a ti ta daih a. Chu min lo ngai hman viau alaw? Ka pa chuan a lo ti fiam bawk a. Ka nu chuan ngai viau nih chu duh bik chiah si lova an inchhaih zui hak hak mai. Khai, min ngai tha duh bawk si lo. Tak tak a, kan bawng naute te ho kha an lo chhuak a, kan um kual nasa lawm, nui chung hian a lo ti a. Ka nu pawh a lo bu nghut nghut mai. Min rel leh tawh mi? Awm lo hlek ila, min rel nghal ziah. Ka hnathawh turin sawi tih pawh ka hre vek. Nu, tuilum a awm em? Dina chuan a lo ti lut zui mawlh mawlh a, a tum bur bur mai. Naupang ti tau te pawh ang alawm. Kan rel peih lo che, va inbual rawh, ka nun a lo ti ve hmak. Mahse nui sang tho. Kei pawh inbual ka duh. Bawng naute i um nasa sia, va inbual rawh, bawng naute rim inam, tih pah chuan U Bawia chuan a hnar a len vut vut a. Dina awmna bul vel chu hnim vei thut thut mai. Ve lutuk a che, i man ngam loh kha. Vawk naute hlau a tlan chhia. Bawng naute man ngam bawk si lo. Chim awm zet hian a lo ti let ve a. Sawi fuh in ti deuhin a hawi deuh vah mai. A room lam panin a zai phei hlarh hlarh. A room a luh dawn chuan a lo hawi let a. Vawk naute hlau ro hlu zual a. Mit siai suk hian a lo ti leh hram. Rang zetin a room ah tlan lut a, kawngka khar rual chuan U Bawia lukhumin a room kawngkhar a deng zui nghal. Bawng naute khan a back spin ve tho che kha a, U Bawia chuan a ti ve a. Dina erawhin a chhang let tawh lo. Ring zet hian Lilzo a hla, Leng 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 lung a leng em mai tih hla kha sa vei lung lung. U Bawia pawh inbual tumin room lamah phei ve a, a hnungah chuan ka zui ve nghal. Room ka luh chuan U Bawia chuan a kawr a lo phelh mawlh mawlh a, a hnungah chuan ngawi rengin ka va ding. A che tla chu ka lo thlir ve tawp. Mate, ka kawr hi lo phelh teh, a tih chuan ka pan hnai vat a. A lo kun a, a ban chu ka lamah lo phar a, a kawr chu ka phelh sak ve nghal. Bawng naute chu in um tak tak ka mi? tia ka zawh chuan a lu lo bu nghat a. Naupang thu awih thei deuh te pawh ang alawm. An talna hle ni ngei ang, a kawr chu thlanin a ti huh dap mai. Va inbual la, i thawmhnaw hak tur ka lo phawrh ang, ka ti zung zung a. A ruk chuan ka zak ve lutuk. Ka beisei aiin ka tawng chhuak pawh pangai daih a, a hmel erawh ka en ngam lo. Nupui fel neih hi lo nuam riau mai, ka beisei aiin a nuam daih, a ti ve ngei a. A hmel chu ka en a, mawi zet hian a lo vei nuih suk mai. Bathroom lam panin a kal a, kawngka hawn chuan lo hawi letin, Mate, a ti sup a, ka en vat. Ah, engmah ni leh lo, tih pahin a lut zui daih a, kawngka chu ka melh reng ringawt. A kawr hak tur ka phawrh sak a, chawhmeh chhuan lai ka nei bawk nen, nghak lem lo chuan ka chhuak nghal. Choka ka thlen chuan ka nu chuan ka chawhmeh chhuan chu lo chawk a, Hei lo hi kan a dang siam a ngai em? a lo tih chuan Ngai hran lo, zing lama mi kha tih lum a ni mai ka lo ti ve vat a. I pa inbual ve sia ka va ngaih ve na nge? Bawng nauten um nasa sia a chau viau ang. Thawmhnaw hak tur te ka lo phawrh sak ve loh chuan a tih chuan lu ka lo bu nghat nghat. An room lam pan chuan a kal nghal. U Bawia inthlakna tur thawmhnaw chu ka phawrh sak a. A hak balh sa bal bawmah ka dah a, amah nghak lo chuan ka chhuak nghal. Ka nu leh pa te pawh an room lamah an inzui lut a, dawr bungraw lak lam bawk khan sawi lut leh mawlh mawlh. Ka eirawng bawl zawh loh chu ka bawl zawm a, an zik hlum lo hawn chu chhum turin ka chan a, zawngṭah chu ziat lehin tomato ka zai bawk. Puitling vek i ti lo chuan Dina hi alu leh dal tel lovin a ei tha duh der lo mai a. U Bawia ei tur hian artui siam ngei ngei a ngai thung. Ka inbual zawh tawh hnuah pawh tu man lo la chhuak lo. Ka phone chu la in dawhkan bula chair chu ka pawt chhuak a, tih tur dang em em a awm lo bawk nen. Ka thu mai mai a phone ka en. WhatsApp ah lut in ka thiante ho message pawh lo tam ngang mai. A nuam em? I chhungte chuan fel dawn em? U Bawia chu fel em? Ka lawmpui lutuk che tih te ni nawk mai. A indawt chuan ka reply pah zel a, ka thiante nen message in kan infiam zui leh hlak kha. Vani lah hi fiamthu sang thei sia. Kan thianho group a ka lut chiah chu nuihna tur a tam ngang mai. An lo chhuak harh hlawm bawk si. Chhun lamah inleng neuh neuh kan nei reng a, dawr lamah ka kal ve leh zeuh zeuh bawk nen. Zinga dina chhuak tur khan Ar chaw bag a lo thleng dawn a, lo ngaihven mai rawh a ti sia. Chutiang vel ka buaipuina lamah chuan engmah ka ei hman ta lo kha nia, ril chu ṭam ve lutuk. Mahse mo thar hlima chaw ei rawt nghal ringawt an tih tur ang chi chu nih ka duh miah lo. U Bawia chu lo chhuak a, a mu tho chiah tih hriat zet hian a sam a thur sang a, a mitmeng pawh la harh chiang meuh lo. Zawi zet hian thutthlengah a thu awn duai a. A bula lukham chu banin a pawm nghal hlu hlu mai. A mit a chhing leh nghal a, a chau viau a ni ngei ang. Rei lo teah Dina pawh lo chhuak ve leh a, ani phei chu mu tho hlim a ni tih hai rual a ni lo. A sam chuan chhim leh hmar lam an hawi a ni ber. A kal te chu zawi tak hi ni ringawt. Naupang mut kham lo a ang reuh lutuk. A meng nge meng lo tih pawh hriat loh. Chutia meng chiang mang hlei lova lo phei chu thutthleng sei chu chhuih chawrh a, ring zet hian a au nghal thawt. Thutthleng sei pawh hma lamah a lo tlawh dawrh mai. Hma lamah amah a lo bawk deuh rawk rawk a, tlupah chuan a bula pangpar pawt leh thlalak vel chu hui thla tel bawk. Ka thutna atang chuan ka ding chhuak nghal zawk a, U Bawia pawh a lo tho chhuak zawk mai. A thawm a na bawk. Ka nu pawh room atangin hmanhmawh zetin a lo tlan chhuak ve nghal a. Dina lah chu tho nghal mai si lo, a ke chu dawmin chhuatah chuan a vial nghal ngawih ngawih. Hmanhmawh zetin a lam chu kan pan nghal a. A bul kan thlen phei chuan a ke tang chuan thisen a chhuak tih ka hmu thei, ka mang chu ang nghal lutuk. U Bawia leh ka nu pawn lo thleng chu ni nghal a, Dina chu U Bawia nen chuan kai thovin kan thut tir a. Ka pa pawh room atangin a lo chhuak ve. Tinge thawm a va ring rem rum ve? Khanga tinge Dina chu? Hrilh hai zet hian a rawn ti chhuak a. Kan lam panin a lo kal nghal. Dina ke kan han en a, a ke zungpui tin chu lo chhuih thla daih a, thisen a la chhuak nasa em em zui. Thisen hlau chi ka lo ni bawk nen ka en rei ngam tlat lo. Ka awm dan chu U Bawia chuan a hrethiam a ni ngei ang. Mate, a tuamna tur va la rawh. Pa, nang min lo kaihthawh pui la, thutthlengah hian thut tir teh ang. Nu, nangin tui va la rawh, a ti nghal zung zung a. Ka pa pawh lo kal hnaiin Dina chu a zak lehlam lehlam a dawm a. Thutthlengah chuan an thut tir. A na ve hle ni ngei ang, a hmai te sen vek a, a si leh hluam hluam a. Em em a che, i ke zungpui a bung hmak pawh ni hlei lo. Tlangval pui si, khatia si hluam hluam a ngai lo, ka pa chuan a ti hmuk a. A nat em hi en ta che, mi hi induat lo ve hrim hrim, min chhehchhawl a nih hi. Thinrim ṭah chhuak zet hian Dina chuan a lo ti ve hlur a. A tum zui bur bur mai. Mate, a tuamna tur chu va la rawh. U Bawian a lo tih sup chuan ka harh zawk mai. Nichin mai pawh khan min tir tawh reng sia. Ka chi ai lutuk khan ka lo theihnghilh daih a nih hmel. Hmanhmawh zetin room ah chuan ka tlan lut nghal a, a tuamna tur chu ka zawng nghal chung chung mai. Hliam han tuam mai na tur awm ka hmu mai lo leh nghal, va chhuak leh in. U Bawih, eng hi nge ni ang? Inthlahrung ru zet hian ka va ti a. An hmanhmawh dawn tehlul nen ka inthlahrung ve lutuk. Ka thawmhnaw bawm chung berah khan en rawh. Dam zet hian a lo ti ve a, min en lovin Dina ke chu en daih thung. Tlan lut leh vatin a thawmhnaw dahna lam chu ka pan nghal a, hawngin ka hai zui rak rak. Puan var thianghlim zet ka hmuh chuan ka la a, ka va chhuah leh chuan ka nu chuan chawhtawlh ah tui a lo chhawp a, a ke chu lo deh sak mawlh mawlh. Ka thil lak chu ka pe vat a, a ke zungpui bul vel chu vung deuh bur mai, a nat hmel reuh lutuk. Amah lah chu si deuh hluam hluam a, a khat tawkin, Dim rawh, dim rawh, a ti leh sup sup bawk. A thisen chhuak tam lutuk kha a reh tawh chuan tuam ula, damdawiinah ka lang u. Motor ka va lang a, ka lak chungin lo intuam fel rawh u, tih pahin chahbi ban a, a tlan chhuak nghal. I mak thei em em lutuk mai, fimkhur ve tur a nia. Khawi kha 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 lo che suh. A mak i nep e, lo dawh mai mai rawh. Engtin nge hetiangah te ni inchhuih theih? I meng ve lova mi? I kalna tur te hi en thin te che, thet thawt zel mai. Hei ai pawh hian i insawhna zawk thei asin. Tlema tlemah i ke zungpui rut tliak tep alawm, ka nu in a ti hlak hlak. Dina ke chu dim zet hian tuin a dep pah bawk a, a chhem zui hleuh hleuh mai. Thisen a chhuak reng bawk nen en zui duh lovin a tlukna lama a thil tih hnawk kha ka tifai mawlh mawlh. Damdawiin a kal pawh that viau rualin engtin vak ngin lo tih chuan ang aw? Ka pa chuan a tukhum hiat nauh nauh pah hian a ti charh charh a. Dina ke chu uluk zet hian a thlek pah vung vung mai. Na chhawkna ten peng a, bakah damdawi in pan kha tha zawk. Mizo hi chu hei hi lawm, kan nat tirh te hian damdawi in te hi pan thin tur a nia. Kan inti tuar chhel leh tlat zel a. Damdawi ei loh te, in entir loh te hi tlawm ngaihna maw kan ti tlat zel a. A tawpah kan dinhmun a chhiat viau hnuah chiah kan pan leh chuk chuk a. In enkawl hun lai in entir duh mang si lo. Enkawl ngaihna awm tawh loh hnuah chiah hian damdawi in hi kan pan thin a. Thihna hial te pawh thleng thei a ni thin a. Kan na chuan damdawi in hi pan hreh loh tur. Te tham te anga kan ngaih atang hian natna lian tham, thihna hial thlen thei te pawh lo ni daih thei, ka nu chuan a ti leh bawrh bawrh. An natna lan miau loh te chuan tunge maw va in entir vak vak duh bik ang aw? Natna ho te te pawh lo ni thei a, engamah hma a lo hlauhthawn vak kher angai a mi? Nang pawh hi damdawiinah va in entir rawh, i dam tha lo thei, ti ringawt se i duh dawn a mi? Khatia ke zungpui tin chhuih thlawn vang mai mai a, thi kha ka la hre lo, ka pain a ti zui leh chuar chuar a. Ka nu ngaihdan a lo ni lo ngang mai, ka pa melh deuh hriawk pah hian. Natna lian tham, mi tam takin an thihpui hi chu a tira hriat ve zel. Mahni taksa nia a na lai leh a nat dan atangin ngaihdan a siam theih. Thil hi kan ngai awlsam lutuk thin a, a tuar dam theih kan ti zel a, hei vang hi lawm hun lo tak tak an boral fo. Ke zungpui tin thlawn mai mai pawh ni se. A thisen chhuak nasat lutuk avang te hian pawi a thleng thei, kal ringawt rawh se a ti zui hlak hlak a. Ka pa erawh in a chhang tawh lo. Ngawi rengin an piah a thutnaah chuan ka va thu vei than mai. In ninawm mi ke nat nak laiin tarsen pawh thi se a hun lo hle mai kan ti tho alawm. Kan thih hun tura ruat a nih loh chuan chutin a thih ngawt theih loh. A thi ngei dawn a ni. A na a na dim rawh dim rawh Dina chuan a ti chul a. Khupa dawmin a then zui tlawk tlawk mai. Tuar mai mai rawh i lo tawng ve chhen mai ka nu chuan a ti zui hluk a. Aw ka sawi zo tho ang. An thi ngei dawn a ni tih hi kan tia an dam leh a. A la dam ang kan tia an thi tho. Mahni nunna an la nih lem loh chuan Awi a na a mak e, dim ve ta che, a ti leh. Mihring tan vawi khat thih ruat a nin tih kha a hun a awm ve. Awi i hrun a si. A tawk tuam tawh mai teh. A si zui hluam hluam mai. Sawi pangai a tum ve teh lul nen a then leh tlawk tlawk zel. Ka pa nen chuan ngawi rengin anni pahnihin buaipui chu kan lo en ve reng ringawt. I kal thei angem? U Bawia lo lut chuan a rawn ti lut a. Thei mai thei. Thei lo ti ta ila min paw dawn a mi? Pakhatin uang thuang zet hian a lo ti ve a. A ke ana chung pawn a la uang peih chu nia. U Bawia lah chuan thu tak zet hian a lu lo bu nghut nghut a, a ti tak tak emaw ti reuh aniang. Ka nuina tuam zawh chuan, Tikhan in unau khan va kal ru, i pa nen kan lo nghak ang. Mate nangin kalpui la, Bawia nen ringawt zawng an rin tlak loh, ka nu chuan a ti leh zung zung a. Kei chu ka lak tlak lutuk, he pa leu luau hi lawm lak tlak loh. U Bawia melh kha kha hian a lo ti a. Ve zit zet che chuan nangmahin i bai phei auh auh mai tur asin, a lo ti ve hlak. I kal thei ang maw? U Bawia bawk chuan Dina en pah chuan a ti leh a. A hmelah chuan a nau chu a ngaihtuah ve tih hriat. Han inchawngkhum leh hlak hlak mah se, an inhaw zui hran lo va. A hunah chuan an inngaihsak leh viau zel. Dina pawh hian han fiam bawrh bawrh mah se, a hunah chuan u zawk a nihna a zah thiam riau zel. Unau inngeih leh inhmangaih tak tak an ni tih hriat viau zel bawk. A changin an infiam a, mipa na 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 chu a changa kut thaw han infiam bawrh bawrh chang an nei a. Chuti chung chuan natna meuh an tawh takah chuan an inhmangaih zia leh inngaihsak zia lang tlat zel. Min lo kuah a, motor thleng chu ka kal thei mai ang. Min paw zo lovang, i chawr che em mai. Dina chuan nui vur vur hian a ti a. U Bawia lamah a phar chhuak nghal. Ni e, zingai e lo leh nghal, i ek rih dawn tih hriat. Puak kha chu beisei suh. Nui chung chuan a lo ti ve leh a. Dina chu va ban ve maiin a darah va kuah a, an han din tlan takah chuan U Bawia chu lian zawk a sa tha zawk bawk a, a hmelah pawh tha zawk a nih hi. An palian dun reuh si a, an hmeltha dun bawk nen. An han ding tlang ta chu hmuhnawm tham tak an ni. Ka nu chuan, Mate, tih pahin ka kutah pawisa lo dah a. Lei ngai danga awma in indaih loh chuan min lo call la, ka lo gpay mai ang che, a ti leh zung zung. Chhang ta lem lo chuan ka lu ka lo bu nghat ringawt a. Mate, motor kawngka lo hawng rawh le. U Bawian a lo tih chuan hmanhmawh zetin ka tlan chhuak ve nghal. Ka hnungah ka nu leh pa in min lo zui chhuak ve nghal a. Motor kawngka chu hawn sakin a lut a, a seat hnungah dinga Dina chu thut tirin kei pawh a hmaah ka thu lut ve nghal. Ka nu chuan, Damdawi lei ngaia awm chuan lo lei nghal vek ru aw. A hrana inlei leh kha a buaithlak. Laldinpui thu va awi ang che. Damdawi inah i u khawp va hnial leh zuah zuah sung che a lo ti leh lang lang a. Nin awm. Home Minister lah hi naupang chhe zilh hian min zilh a. Mahni lo mai inlak tlangval ve nak a laiin. Seat hnunga thu chuan a lo ti ve nuah nuah. Chu i hria maw? I u hnial suh Home Minister in a tih chu. Thui awih loh chuan i mawng a vaw dawn che. U Bawian din a thlek zeuh pah hian a ti a. A hmui lo tih pawrh khum chiamin a sawi lai kha hnaih lai ber nanga thu awih hi maw ka tum lo nasa pakhatin a lo ti chiam bawk. Chhunzawm zel tur.